Tun tumah hian Pi Mary Khawzawl a mi thusawi ngaihnawm tak mai kan ngaithla leh dawn a. Kan han reh vang vang a, keimah lamah buaina neuh neuh te kan nei a. Tun tumah hei hun tha deuh mai milo siam sak a ka lawm hle mai a. Tichuan ka channel a thusawi tur nei te tan hun hmun a awm reng a ni tih kha kan sawi hmasa leh dawn a ni. Awle Pi Mer chibai le. Aw chibai le. Umm tikhan han sawi chho leh la tiraw. Aw awle. Umm tunah hian Pathian khawngaihna zarah hun tha te pain Parliament min la siam sak a. Mi ramah te an indo a, an buai em em laiin keini chu Pa Elohiman hun tha min la pe a, zalen takin kan duh duh ti theiin hun te min la pek avangin tun hunah pawh hianin hei Israel te Pathian Lalram chanchin tha puang turin hun te Pa Elohiman min la pe a, Chuan Papuia pawh damna te a la pe a, amah kal tlangin Zoram dung leh vanga Israel te Lalram chanchin tha lo thleng tur kan luh ngei theihna tura Pa Elohim-a leh a zirtirte hnena Lal thuthlung leh thuchah te kan puang tawh nual a, kan la puang leh zel thei dawn a, tunah pawh hian Lalram chanchin tha Kan rawn puang leh dawn a, Pa rama kan luh theihna tur Vanram chahbi Petera hnenah chuan Vanram chahbi te a ti a. Chahbi hi Vanram chahbi pakhat chauh a nih loh vangin i sawi tur hi a awm nual zel a. Vanram chahbi hi a chi kima kan kawl a ngai a, chumi a chi kima kan kawl loh chuan pakhat kan kawl loh pawh khan Lalram hi kan herh hawng thei dawn lo a. Chuvangin vawinia hian chahbi kawltu kan nih hi pawimawh a ni. Chuvangin football an pe te pawhin goal vengtu a awm thin a, goal vengtu i a thiam leh thiam lo a zirin chakna leh chak lohna a awm thin a. Chuvangin tunah hian Lalram chanchin tha goal vengtu kan ni a, keimahni a i Setana rawt chakna rawn neitu tur lo dang thiam apiang hi mi van nei kan ni mai dawn a. Chuvangin tunah pawh hianin i Lalram chanchin tha sawi tura kan han inbuatsaih chu i hei thla leh lai lawkah hian Pentecost ni Thlarau Thianghlim thlenna cham kha kan lo hnaih leh tawh a, i kan hmang tep tawh a, Lalin chungte pawh chu hmang thei tura i hriselna te min pe tura a ngai ila. Chuan vawiin nia kan thupui ber tur chu Pentecost ni ni ropui chanchin kha a ni dawn a. Pentecost nia Thlarau Thianghlim thlenna mi kan ni em tih kha kan lo in eh enge kan lo in finfiah kan ti dawn em ni? Kan lo in chhinchhiah a pawimawh a, Pentecost nia Thlarau Thianghlim dik tak changtute dinhmun tura kha ih kan rawn sawi tum chu ni a. Eh kan Bible ah hianin Thlarau na zawng ring suh u tih te pawh a awm a, tin mi zawng zawng chungah ka thlarau ka lei ang tih te pawh a awm ta, thlarau mi zawng zawng chunga a thlarau a leih lai khan thlarau na zawng ring suh u a ti leh bawk sia, chuvangin a na zawng changtu nge kan nih a, ih a dik tak changtu tih te pawh hi ih kan infinfiah kha a pawimawh em em ang tih ka ring a. Chuanin tirhkohte thil tih bung hnih chang 36 atang hianin ih han chhiar ila sawi chhiar sei lutuk pawh ka hun a duh pui thei a. Tin, ih chumi hmaa ih ka rawn chhan duh pakhat chu kan thusawi hmasa ah khanin umm Pathian hming Elohim tih bawk kha zawhna a awm a, chu chu han chang zuai la tih hi ka duh a. A hma kha chuanin Pathian hming hi a tam khawp mai a, i Jentail kan nih lai kha chuan Isua Krista ah khan kan lungawi em em a, i tumah kan lungawi lo lo va, Isua Krista ah khan kan lungawi dial a. Amaherawh chu Isua Krista kha chu i Jentail te Pathian hming atana pu buanga min chhuah min phuah sak a nia. Chuanin Israel na ah Pa in min han kaih harh chiah hianin Israel te Pathian hming chu Messiah a nihna kha i kan han man chho leh ta a. Hei Good Friday ah pawh kan pastor ten emaw kan thuriltu ten an han hrilh hian Israel ten an lal Messiah tun lo hei a tih hi ni tlangpui a ni. Keini Gentail kan nih lai kha chuan Messiah kha kan mamawh lem lo a, mahse Israel na a lalin min han koh chhuah a, Sabbath te min han pek atang hian Messiah in kan han koh leh ta ngar ngar a. Tin, Messiah pawh hi a then chuanin Yahshua Messiah an tia, a thenin Zasua Messiah an ti bawk a. Pathian hming hi a tam riau a, i ti mai teh ang. Chuanin tunah hian hetia i Papuia Chanela thu kan han sawi tang hian pa hian ka ka hi rawn hmang danglam ta daih mai a. Elohim tih hianin ka ka hi rawn hmang tlat a, hmanah pawh khan zawhna a awm tawh a, kan chhang tawh tho a, tun hian zawhna a rawn awm leh a, chu chu han chhang leh ta ilangin Elohim tih hi tunlai kan Bible ah hi chuan awm lem lo a, Greek Bible ah te Latin Bible ah te chuanin a awm vek dawn a, kan Bible hianin ih a Sawi tel lo nge, a ziak lo nge Elohim hi chu awm hrim hrim ta, Elohim a El Shaddai a awm a, tih te Jehoa tih te nia thuthlung hmasa thuthlung hlui kan han tih ah kha chuanin umm Mosia khanin ih Israel faten tu nge i hming an tia min zawh hun a engtin nge ka tih ang a tih te pawh khan awm a ka ni ti mai rawh te kha tia chuanin Mosia hnenah khanin I Jehowa ti te pawhin a in lar bawk a, mei a la tang te pawhin a in lar a. I Isai khan a hmingah chuan Maka remruattu a tih ang deuh khan i a hmingah chuan Maka tih hi a hlawh em em a, kan pa Elohima hianin hming hi a ngah em em a, mahse fapa a a lo kalna ah chiah kha chuanin i a hming dik tak Hebrai tawnga hming dik tak chu Messiah a nia. Chu chu kan Mizo tawnga an han lehlinnaah chuan hriak thih a tihna kha a lo ni ta, Lal Sawla pawh kha lal a nih dawn khan hriak thih a lo ni a, fapa anga a lo kal dawn khan hriak thih a lo ni a, a nu Mari khan hriak rimtui to tak leiin a samin ih hriak te kha a lo thi ni tih te pawh kha kan hria a. Chuanin tunah hian Elohim-a tih hi ka kah hianin a chhuah tak chawr chawr avang hian Bible atanga rawn chhuitute khanin min rawn zawt thin ni te pawhin ka ring a. Hemi Elohim han tih tak hi chu ih hei Mahse khanin Cross-ah Ephraim-a tlan tura rawn thih khanin, Eloi, Eloi, lama sabachthani? a ti a. Ka Pathian, ka Pathian, engah nge min kalsan? a ti a. Kha takah te pawh khanin, Pa a nei alawm. Ka Pathian, ka Pathian, engah nge min kalsan? a tih khan Cross-ah pawh khanin, Fapa a rawn thih pawh khan, Ka Pathian a ti a, Pa a nei alawm tih hi a tam a ni. Chuanin ih hei Trinity doctrine lo pianna te pawh hi ih a ni tel tho ta a ni. Bible ah hian ih Jordan lui baptisma chan te pawh khan i fapa chawimawi rawh ka chawimawi tawh ka chawimawi leh bawk ang tih te khanin ih aw aw ti mai la kha a rawn tawng a pa a nei chiang a ni tih kha a lo ni ta a. Chuanin Johana erawh kha chuanin A tirin thu awm thu chu Pathian a ni. Thu chu tisain a lo chang a, mihring zingah a lo awm ta, pa famal nei ropui angin a ropui zia kan hmu lo ti leh ta daih ni chu. Chuvang chuanin pa kha a tira thu awma kha pa a nia. Chu chu Johana chuanin Tisa in a lo chang a, a ti ta nih chu. A tira thuawma kha tisa lo chang ta a nih avang khanin chu chu Mari kaw chhungah khan a tira thuawma kha tisa in a rawn inbuatsaih a ni tih kha Johana chanchin tha chuan ziak bung khatah khan kan hmu ta a. Chuvangin pa kha a hrang ni lovin Mari kaw chhungah khan thu kha tisa in a rawn chang tih Johana'n min hrilh a, chuan Exodus bungrukah khanin Jehoa a nih lai khanin Mosia hnenah Aigupta sala intang hi ka hruai chhuak ang cheu nga, chumi hnuah chuan nasa taka ngaihtuah cheuin van tharin ka tlan ang cheu a lo ti tlat mai ni pa a khanin thu a khanin. Chuvang chuanin ban thara min tlan tura lo intiamtu a kha Pa a nih avangin Fapa hran ni loin ban a rawn neihna hun chiah kha Fapa in a rawn vuah a, i ban a rawn nei a Mari kaw chhunga a rawn pian hma zawng kha Pa hun Pa term ah vuahin Mari kaw chhunga min tlan tura ban nei a rawn pianna chiah kha Fapa tih a ni ta a. Chuvang chuanin E, Eloi, Eloi, lama sabachthani tih pawh kha ka Pathian, ka Pathian engah nge min kalsan a tih khanin amah a Masia tisa nei a rawn awm a kha an kheng bet a, a mihring mihrinna tisa rawn kalna chiah kha an kheng bet a, amah a awm thlarau pa thina kha A ni, ka pa a tih a chu tih kha a chiang ta. Chuvangin Elohim, Elohim pawh a ni lo, Elohim a nia. I kan Hebrai tawng hi kei hi chuan kan lam thiam lo, Sibolet tihah pawh khanin C-S-H-I va lam thiam lo, S-E-C tia lam kha an thi teuh a nih kha. Chuvangin kan ka hian a lam thiam lo em em a ni he Greek tawng leh Hebrai tawng han tih vel hi Elohim tih hian kan lam mai zel a hei pawh hi Elohim anga lam tur kha a ni ta. Chuvangin Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim ropuina hming a nia hei hi chu Elohim an tih taka kha chu. Chuvang chuanin Masiah han tih kha chu hriak thih a a fapa nihna ngau ngau hming a ni ta a. He Kross-a a rawn hming a hi chu Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim amah a nihna pathum kan han ti dawn mi? Press hoin a nihna pathum an han ti ang deuh khan Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim hming kaikawptu Elohim Pa ropuina a ni tih kha ka han sawi leh zuai duh a. Chuanin Zawhna hi vawi hnih awm tawh a, Aadhaar card chungchang hi engtin nge ngaih hi min rawn zawt ve thin a, i hei hi han sawi leh zuai ta ila. Bible atang chuanin Aadhaar card hi a inziak lo hrim hrim ta a, i Aadhaar card la suh tih pawh awm lo, la rawh tih pawh awm lo a, a hlauhawm tih pawh awm lo, hlauhawm lo tih pawh i awm lo ta. Hei hi tam takina kan han hlauhna chhan deuh ber nia ka hriat chu. Thupuanah khanin an kut ding lamah emaw an kal-ah emaw chhinchhiahna a nei tir hlawm a. A tih kha emi aw kan hlauhna chhan ber hi ka tia kei pawh hian ka la chuang lo a mahse ka hlau hluah hluah pawh chu ni chuang lo ta. An kut ding lamah emaw an kal-ah emaw tih a nia. Aadhaar card hi chu Kut ding, kut zungpui leh mitah, mit ding lamah niin ka hria ka lak ve lo vang hian ka sawi sual pawh a ni maithei a. Kut zungpui ding lam leh mitah hian i computer khan an chhinchhiah ni awm tak a nia. Chu chu tunah hianin i Bible atanga han lak tak tak dawn chuanin kut ding lam leh mita i a ruala i han nem tur emaw thla han lak emaw kha chu Bible atang hi chuan han lak chhuah tur hi a awm em em lem lo a, i Aadhaar card tih pawh a inziak chuang lo a, mahse i kan rinnaah hianin i pa ram luh loh hi kan hlauh lutuk avang hianin i a la lo ho a pawh hianin pa ram va luh kan duh lutukna avanga i la lo kan ni tlangpuiin ka ka inring a, chuanin tunah phei hi chuanin Aadhaar card aia Rapthlak zawk hi a rawn kal mek dawnin ka hria, phone ah te pawh khanin hei mi hausa khawvel mi hausa in a thluak a, chip thum tur a rawn sawi te pawh hi tun atanga thlaruk hnuah chuanin thluak ah hianin chip hi phum tur a ni a tih te pawh phone ah te kan hmu leh tawh ta. Khawvel changkanna hian thil hrang hrang hi rawn ti chhuak si a, chuvangin Lalram Luh kan duhna avangin Aadhaar card ah pawh hianin kan inthiar fihlim ni deuh ber hian ka hria a, Bible atang taka zuk pawh chhuah a hei ngei hi Aadhaar card chu ni e, i a hlauhawm a ti suh u, va ti tur hianin kei hi chuanin i han zirtir em em dan hi chu ka thiam chuang lo a, mahse kei hi chuan ka lak lo ve na chhan hi chu Tirhkoh Paula khan ka taksa hian mahse a chhinchhiahna te ka pu tawh si a, engmah min tibuai tawh suh se a ti avang khanin ka taksa hianin i tuiah leh thlarau pianna e pa in a pa Elohiman min chhinchhiah tawh a, a kawng dik te min hmuh tir tawh avang hianin i mihring chhinchhiahna i ti mai ang, i mihring number kan ti dawn em mi? Kha kha keimah hianin ka mamawh lo ka ti avang hianin. I ka mamawh tawh lo ve ka ti avang hianin Aadhaar card hi chu ka la lo mai a. Tam tak hei mi retheih te te pawh hianin an la lo ngam a, a tha em em a mahse ka ti dawn a ni. Mahse tam tak hi chuan Aadhaar card kan lak loh hi kan chapo puiin ka hria a. I Aadhaar card la tawh hrim hrim hi hremhmuna kal tur ang te hian kan va sawi thin hi chu dik lo hi ka tia. A chhan chu Aadhaar card hi vai ho pawhin an la lo ve tho a ni. I vai ho kha ni zawk a High Court a thing ngam thak thak tu kha chu Vai ho in High Court ah te a an khin avangin keini pawh hi zalen takin kan awm thei zawk a, thing thak thak ngam lo se chuanin ih mi zawng zawng ah hianin lak lui tir te pawh hi min tum mai thei a, mahse anmahni hi kan aiawh lal hma pa in a din tir ka ti mai a, keini hi chuanin Mizo hianin la lo nih hi kan hlau a, kan chan tur a kan Eng eng nge in sak tanpuina nei hei ni za inhlawhna ration card te pawh Aadhaar card nei lo kut zung nem lo tan chuanin a tih theih tawh lo ta a. Chuvang chuanin vawiinniah hianin kan aiawh Lalhma pa Elohim-a hian a dintir a, khawngaih khawngaih leh chhawnnain keini te pawh i Aadhaar card nei lo mai la zalen deuhin ti hianin kan la awm thei a, i lawmawm hi ka tia pa hnenah pawh hian lawmthui ka sawi thin a ni. Chuvang chuan tunah hianin I Aadhaar card lak lo hi pa ram luhna a tling lo kan ti dawn a nih chu. Pa ram luhna tur atanah chuan min hmangaihtu chuan ka thupek te a zawm ang a ti a ni. Pathian ka hmangaihtia thupek zawm si lo chu mi dawt thei a ti avangin khatah kha chuanin i pa thupek chu Tunah kan sawi thin a ni. Hei eh Sabbath te a kan sawi teuh tawh, Kalhleng kut te pawh kan sawi nual tawh a, eh Sinai tlanga dan sawm te pawh kan han sawi ta, Sinai tlanga dan sawm te chu kan hre vek tawh ta. Sinai tlanga dan sawm pawh eh kan hman dan a in an loh em em avang hianin helai Aadhaar card lo neih lo ringawt mai ila Lal thuthlung pa mit hmuhah a thuthlungah khan kan awm chuan loh chuan Aadhaar card nei lo hi chuan min chhan him miah lo a ni tih ka sawi duh a. Kan chapo pui lutuk a, tam tak hi chuan Aadhaar card la tawh hi chu a an chhe dungin awm rawh se, vanram an kai dawn lo chu tiang kha tiang kan ti pawp pawp thin te hi chu dik lo hi ka tia. A pawimawh ber Bible a Kan hmuh chu a thupek zawm hi ni. Ka thuthlung ka thuthlung thuthlung kha lo ngai pawimawh ro. Lei thim lai ber pawh nun rawnin a khat tawh si a, i thu ro nunna kha ram sakawlh hnenah pe lul suh tih te pawh awm a ni. Chuvang chuanin i enge ration chan ngam leh ni zainhlawhna chan ngam khawpa Aadhaar card kan han la lo ngam te pawh hi a tha em em a. Amaherawh chu kha ringawt ah kha chuan innghat lo ila, a pui pawimawh ber chu Lal thuthlungah hian i awm ang u, Lal thupek ah hian i awm ang u. Chuta kan awm chuan loh chuan kan Aadhaar card lak lo hianin min chhan dam dawn lo, khatah khan innghah burna tlak a ni lo tih hi ka sawi duh a, i la rawh u pawh ka ti chuang lo, la suh u pawh ka ti chuang lo, Bible ah hian ka hmuh loh hrim hrim avang hianin Ka sawi mawi thei lo, ka pai thla thei bawk lo nih chu maw? Bible ah hian a darkah hi inziak tlat lo nih chu. Chuvang chuanin kan lo hlau em em zel a, thil thar lo kal apiang hi keini pawl chhuak phei hi chu thil thar hlau ta reng reng hi kan ni a, tuna hei chhiarpui lo kal tura pawh hi i hlau tur leh ti lo tur hian kan inzirtir ngat ngat a, kei erawh hi chuanin hetah pawh hianin mi sawiah awm lo ila pa hi rawn mai ila ka tia, pa ila hi mah kha ka rawn mai a, tuna chhiarpui lo kal turah pawh hian ka pa hei thil lo awm a ni em? Eh min hrilh rawh ka tia, a hlauhawm lo tih kha min hrilh a, chu chu I keimahni pawl chhuak zing pawh hian hlauhawm tih a inzir tir char char te pawh an awm a, mahse kei chu tian ka sawi mai a, kan pawl chhuak ho zingah pawh i Aadhaar card in neih loh chuanin eng ang pawh kha lo report in i a fridge in neih loh te, TV kan duh in sak tanpuina kan duh Pawh lo report pawh ni ula Aadhaar card in account a pawisa luh thei chuan lo chuan in in report khan awmzia awm lo chuvangin in report ro an tih pawn in report mai mai rawh u kha khan in engmah kawng ro su lo eh tih hi ka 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 sawi dan a ni tawp mai ni tun thilah pawh hianin chuvangin Aadhaar card nei te tanah lo chuanin engmah hi Hei sorkar tanpuina te hi chu i kan nei thei tawh lo hrim hrim a, ni zainhlawhna pawh kan la thei tawh lo, ration pawh kan la thei lo a, Ih engmah hi kan ti thei tawh lo a ni. Sawhthing pawh hralh dawn ila kan account a luh dawn chuanin sawhthing pawh nei mai la kan hralh thei lo a ni. Chutiang chuan Aadhaar card nei lo hi chu ih eng nge umm rah behin kan awm tih ila dik ber ang chu. Chutiang huama lo nei lo ho pawh khanin an hriat atana ka duh chu Pa ram kan luh theihna tur atanah chuanin chan loh tur hi kan lo chan ang tih te pawhin hlauhawm a. Aadhaar card nei nei si lo vanram kai tura inring em em lal thu taka awm si lo tanah kha chuanin kan chan thlawn dawn a ni tih hi ka sawi duh nih chu. A thlawhna chan hi a hlauhawm em em a, tunah kan pawl chhuak tam tak pawh hianin ID card kha an hlau em em a, ID card in delete tur tih a rawn awm vak te pawh khanin an lo in delete tur tur a, an pawisa lak tur te tam tak an tan a, engmah ID card kha a nih leh si lo vang te pawh hianin i uluk deuh a pa hi rawn zel hi tha ka tia kan sawi ta duan chu nia Bible chang chhiar ang. Tirhkoh thi thil tih bung hnih chang 30 pa ruk atang hian kan chhiar ange. Chutichuan Masia inkhen be a ngei kha Pathianin lal leh Masia ni fawmin a siam ta tih Israel hnam tinin hre mawlh rawh se a ti a. Tin chung thu chu an hriatin an thinlung ah chhun ang an lo ni ta a. Petera leh tirhkoh dangte hnenah chuan, Unaute u, engtin nge kan ti tak ang? an ti a. Tin, Petera chuan an hnenah, Sim ula, insual ngaihdam nan Masia hmingin baptisma chang theuh rawh u. Tichuan, Thlarau Thianghlim pek hi in hmu ang, a tiam kha nangni tan pawh, in fate tan pawh, hla taka mi zawng zawng tan pawh Lalpa kan Pathianin a hnena ko piangte tan a ni e, a ti a. Tin thu dang tam takin a hrilhfiah a, Tunlai thangthar beng tla lo te lakah hian intihlim rawh u, tiin a fuih a. Tin a thu zawm apiangin Baptisma an chang ta a, chumi ni chuan mi 30 lai belhchhahin an awm a, a ti a ni. Helaia ka chang rawn thlan lian ber leh ka rawn duh ber chu sim ula insual ngaihdam nan Masia hmingin baptisma chang theuh rawh u a tih lai hi i ka rawn chang thlan a ni a. Hei hi Pentecost ni ah khanin i kan Lalmasia van atanga a lawn atanga ni 50 ni ah khanin a zirtir 12 te hnenah khanin Jerusalem chhuah san suh u, Pa thil tiam lo thleng tur chu lo nghak rawh u, a tia. Chuan a zirtir te zawng zawng kha 12 te kha Jerusalem ah khan an awm ta ngar ngar a. Chuanin ni 50 ni ah khanin Thlarau Thianghlim kha a lo thleng ta a, baptisma, Thlarau Thianghlim baptisma kha an rawn chang ta a. Khatia Thlarau Thianghlim baptisma an han chan takah kha chuanin a hnam dang dang kalkhawm khan ni a, helai i changkua ah hian a sawi a, Thenkhat Parthai hnam te, Medai hnam te, Elimatai hnam te kan ni a, thenkhat Mesopotamia rama awm te, Judai rama awm te, Kapadokia rama awm te, Ponto rama awm te, Asia rama awm te, Furgia rama awm te, Pamfulia rama awm te, Aigupta rama awm te, Kurini khawkianga Libua rama awm te kan ni a. Thenkhat Rom khawkual Juda te leh an saphun te kan ni a, thenkhat Greek thliar kara mi leh Arab rama mi kan ni si a ni. Mahsela, Pathian thil tih ropui te an sawi, mahni tawng theuhin kan hriat si hi an ti a, tin an za chuan mak an ti hle mai a, a ngaihna an hre lo a, heng hi engtizia nge ni an inti a, thenkhat in an nuihsan a, uaiin Thar an rui a nih hi an ti a tih a awm a ni. Vawinia hianin Pathian thu hi i a khaidiat te te hi a awm ta a. Pa hun atanga fapa tan kan Lalmasia khenbeh a a awm hma kan ti dawn nge a awm ni thleng kha kan ti zawk dawn nge? I thlarau thianghlim i pek chhuah a la ni lo hrim hrim a nih chu. Amah ah khan Pa Elohim ah khanin thlarau fapa kha kha a awm tlat a, i thlarau thianghlim hi a la pe chhuak lo hrim hrim a. A chhan chu i gas mahni huana i a zirtir pathum te nena an tawngtai pawh khanin Petera pawh kha thlarau thianghlim pek a la ni lo va. Rabbi i thi nana ka thinga i kal nana ka kal ang te a tia i a han intiam thin a ni. Mahse, thlarau thianghlim kha a la dawn tlat loin tihuaitu, tifingtu kha a la dawn tlat loin tawngvai ang a la nia nih kha. Chuanin puithiam bengte kha an sah thla leh thuai thin a, mahse, Marcial khanin Peter, i chemte kha a paiah khung rawh a tia a beng a sah thlak te kha a tihdam sak leh a, nangin ara khuan hmain vawi thum min phat ang an tia, ka phat lo reng reng ang zei thih nana ka thi ngai kal nana ka kal ang a han ti tak na a, i a han a hun takah kha tia i mantira a han awm Tak meuhah chuan i ti teh ang dawn, tak meuh rilru hah meuhah chuanin nang hi a zirtir zinga mi i ni em tia zawhna kha i ni lo ve a ti ta tlat a nih kha. A thih nana thi tura intiam tun tun si khanin e nang pawh hi a zirtir zinga mi i ni maw an tia an zawhna an hmuh meuh kha chuanin ar vawi thum a khuan hmain vawi thum min that ang a tih kha vawi thum an that ta thuai mai a nih kha. Tah khanin a a inhre chhuak a tap zawih zawih a tih a awm a ni. Chuvangin Thlarau Thianghlim kha a la pe chhuak lo a, amah ah khan ma Mahsia ah khanin Thlarau Thianghlim a pek chhuah tur leh pa heta i a tira thu awm pa a kha amah ah khan a awm tlat avangin i Philip-a nen an inbiakna pawh khanin Eh, Philip-a khanin, Lalpa, Pa chu min hmuh tir la kan tan a tawk ang a tih pawh khanin, Pa chu hetah boruak khitah vanah a awm a, a ti lo reng reng a. Philip hei leh chen hi ka hnenah i awm tawh a, chuti pawh chuan min la hre na nge? Keimah hian Pa a awm a, kei pawh Pa ah hian ka awm a, Min, keimah min hmuh hi chu pa hmu an ni e, a ti a nih kha. Chuvang chuanin Thlarau Thianghlim kha a la pek chhuah lo vangin khatia a thih hma khanin thu a hnutchhiah a, Jerusalem hi in chhuahsan tur a ni lo. Pa thil tiam lo thleng tur chu in hmuh hma lo chuan Jerusalem-a in awm ngar ngar tur a ni tih Vana a lawn hma khan thu kha a hnutchhiah ta a. Tikhanin a vana a lawn atang khan Jerusalem ah an thu ta tar tar hei ram ram taka mite nen khan i an awm khawm a ni zirtir 12 te kha tih a chiang a. Ni 50 ni ah khan Pa Elohim-a Thlarau Thianghlim neitu Fapa ni bawk Pa ni bawk khan a thu phel tawh ngai lo khan a siam chema chen nan tih hla kan sak ang khanin Thlarau Thianghlim chu a rawn thlen tir a, an za khan an nun kha a rawn khawih danglam ta a, an tawng hial te pawh kha a rawn ti danglam ni lovin anmahni hnam tawng theuh khan an tawng a mahse An inhre vek a ni. An inhre tlang vek a ni, an thusawi theuh a kha. Babel insangah erawh kha chuanin an rawn an rawn an tawng a rawn ti danglam ve thung a, tuthlawh tih leh a hleipui tih pawh kha an inpe thei tawh lo ve thung a ni. Khatah kha chuanin buaina Pathian a rawn ni a, Pentecost ni-ah erawh chuan engkim ti thei Pathian a rawn ni ve leh thung ta a. Mitin tawng danglam hetah a lo tih danglam ho zawng zawng kha i ti mai teh ang. Pentecost ni-ah chuanin tawng khat ang khan an han awm ta kha a nuam ngawt ang ka ring. A hma in be thei lo thina pawh khan ni ang. Tawng dang dang kha nia vang khanin an ram tawng theuh khan an tawng dawn sia, an in be thei lo pawh ni mai thei a, Bible in a ziah tlat lo vangin in be thei turah chuan han ngai phawt mai lah. Mahse, an in be thei lo nih ka rinna chu a thlangah khanin Engati nge a mai mi ah hian kan tawng hi kan inhria theuh mai le? An ti a ni, mak khan ti a ni. Tawng dang theuh, ram dang theuh mi kan nia hei, a chuti ang khati ang mi kan lo ni a. Engati nge kan tawng hi mahni pianpui tawng ang theuh kan inhriat le? Pa ropuina, pa thil tih theihna chuan an thinlung rawng rawng kha rawn kap eng ta ni tih kha. I kan hmu thei ta nih chu. Tah chuanin heta lo thlirtute kha chuanin khata thlarau thianghlim lo dawng ve lo ho kha chuanin e khai zu tho an rui nih hi mawle an ti a ni. Tunah hian keini pawh hi kan ti teh ang. Heta khawngaihna hunah chuanin khitah vanah muangin thlain kan thlawk chho ang, Thlarau Thianghlimin khitah vanram kan kai chho ang tih kha kan inzirtir dan a nia. Mathai bungngai rawh chuanin thuhnuai rawh te chuan lei an ro chung ang a ti ve thung a. Keini chuan vanram khita thlawh tho kha kan lo tum thin a nih chu. Tunah chuanin keini chuanin lei rochunna thuruk hi kan rawn puang ve leh thung ta a. Pentecost nia kha chuan tawng khatin an inhria, tunah chuan tawng khatin kan inhre tawh lo nih hi. Zoram Kohhran ho pawh hi i tawng khat hian kan tawng tawh lo reng reng a nih chu. A chhan chu thlarau chhandamna kan chan hnua kan awm tumna pawh kha inang tawh lo a. Sakawlh Lalram lo thlen huna kan awm dan tur pawh kha kan inzirtir dan a inang tawh lo a, Sakawlh Lalram lo thlen hmain khitah mi thianghlim min lawr vek ang tih te pawhin kan inzirtir a. Sakawlh Lalram lo thlen hma mi thianghlim min lawr chho vek chuanin Sakawlh khan a mi thianghlim te kha a beih tur a ni sia. Thupuanah pawh khan a mi thianghlim te chu a ti chau ang a ti a ni. Sala thi tur chu, aw sala man tur chu sala, khandaia thi tur chu khandaia, a mi thianghlim te tan chuan chhel taka kan awm a ngai a ni tih te pawh kha thupuanah kan hmu bawk sia. A mi thianghlim te khi ta min lak chho daih chuanin sakawlh khanin mi thianghlim a beih tur bera khan awm tawh lo chuan beih tur kha nei dawn lo a ni tih kha i han sawi han zep leh ta ila, sakawlhina a beih tur chu Pa Elohima thupek anga awm, amahna a duh loh anga awm ho a kha a rawn beih tura chu kan lo ni a. Chuvang chuanin tunah hianin Pentecost ni-ah kha chuanin Thlarau Thianghlim khan an tawng kha hmun khatin a rawn hriat tir a, keini Thlarau dawn ve hi chu Pentecost ni-a Thlarau Thianghlim ang kha Zoram hian kan dawng tawh lo a ni mai lo maw? Tih kha kei chuanin ka ngaihtuah thin nih chu. Kan Pathian hming pawh a inang tawh lo va, kan vanram kai tum dan pawh a inang tawh lo va, Sakawlh Lalram kan hmachhawn tum dan pawh a inang tawh tlat lo nih chu. Zirtirna hi a tam em em a, Hosea ziakah Ephraim-a'n maicham a tihpun hi a bawhchhiatna mai ni. A tih te kha kan thleng ta ni mai lo maw? Zoramah hian maicham a van tam teh lul em? Tih te ka ngaihtuah a, Pu Sawna inlarna pawh khanin Lalpa thutak chu an lo duh lo a tih te kha awm ta. Tunah hian khutah Pu Rorel Liana te mi khang te pawh khan Bible hran an lo nei daih tawh a ni. He kan Bible hi chu an mamawh tawh lo. Bible hran kha an lo mamawh daih tawh a, Pu Chhuan an lo sawi te pawh kha a takin a lo thleng zel a ni tih hi ka ngaihtuah thin a. Chuvangin tunah hianin Pentecost nia Thlarau Thianghlim a rawn thlen a, ih an awm danah kha chuanin ih Khami Israel te leh amah khen bettute pawh kha an awm anga hetah hian mipui hi an tam em em mai a, Pentecost ni Thlarau Thianghlim lo thlennaah hianin i Peteran a han hrilh bera hi chu heta hnam a sawi hrang hrang ho hi i Marcia khen bet tur au rual te zingah khan an tel nge tel lo nge phei chu i a inziak lem lo a, Khami kheng bettute hriat tura a rawn sawi bik a ni a, hetah hi chuanin chuti chuan Lalmasia kan aw khaih a ni lo e a, a ni lo kan chhiar leh daih chu a. Tin Petera chuan an hnenah aw khaih tin chung thu chu an hriatin A ni lo. Chuti chuan Marcia inkhen be a kha a ti a. Inkhen be a kha a tih tlat avangin a kheng be tura Pilata hnena petute kha chu Juda te, Israel Juda te an ni a. Khang ho hriat tur ngeia a sawi kha a ni a. Marcia inkhen be ngei kha Pathianin lal leh Marcia ni fawmin a siam ta tih Israel hnam tinin hre mawlh rawh se tia ni. Israel amah kheng bettute hriat tura a rawn sawi kha a ni a, tin a thlangah tin chung thu chu an hriatin an thinlung ah chhun ang an lo ni ta a. Petera leh tirhkoh dangte hnenah chuan unaute u engtin nge kan tih tak ang an ti a, a ti a ni. Vawinia hianin i Pilata hnenah khanin kheng bet tur khan an ngen a, mahse Pilata khanin a sualna ka hmu lo, ka chhuahsak ang che u, in duh em? a tia a zawt ngawih ngawih a, mahse an duh lo. Hei hi chu kan la nei lo. Kaisara, Kaisara lo chu lal dang kan nei lo an tia ni. Vawinia hianin keini pawh i kan sawi leh thin a chu i a pawimawh ber a chu kan tia nge e Sinai tlanga dan sawm dan sawm kha awm a, dan sawm zinga kan duh lo ber a palina kha i kan huat ber a chu ni a. Chuanin tehkhin thuat te pawh mi pakhatin beram za nei a, za zinga mi pakhat a bo a sawmkua leh pakua te dah thain beram pakhat bo zawngin a kal a tih te a ni a. Chuvangin Sinai tlanga dan sawm hi i a pakua te kha chu kan sawisel miah lo a, tumah hian kan sawisel lo a, a palina tak hian sawisel hi a hlawh em em a, i a chhan chu i he a palina Sabbath aia Sunday hi kan tun thawh zawk avang leh Pu Buanga ten Sabbath min pe lo a, Sunday chawlhni min rawn pek hmasak kan lo vawn ngheh zawk leh kan lo hman rei tawh zawk a nih avang hianin i a dik lo ve a ni e tia kan sawi pawh hianin dik lo hi kan ti thei lo ni. Chutiang ang bawk chuanin Israel fate pawh hianin Petera kha chuan a chiang em em a nih chu, i Israel te lal a ni tih kha a lo chiang em em a ni. Mahse Juda ho khan an chiang ve lo a niang, Juda ho kha an chiang ve lo a niang. An vanduai hi ka ti tawp a Juda ho hi. A chhan chu an lal i Exodus bungruk kan chhiar khanin Israel hnam sawm leh hnam hnih te hnenah khanin Nasa taka ngaihtuah cheuin ban pharin ka tlan ang cheu, Aigupta sala intang hi ka hruai chhuak phawt ang cheu nga, a ti a ni. Aigupta sala tangte kha chu hnam sawm leh hnam hnih an ni a, khamite hnenah khanin i in sal tan nei ka hruai chhuak ang cheu nga, nasa taka ngaihtuah chuan ban pharin ka tlan ang cheu tih kha a intiam a ni. Mahse, hnam sawm leh hnam hnihte kha A paihthla leh ta, mark chhia pe leh ta ni berin a lang a tah hianin an thinlungah khan anmahni mantir duhna kha a dah a nih chu. Chu chu kan sawi fo tawh thin a, Mathai bung sawm panga khanin Israel hnam beram bo hnenah chauh lo chuan tirh ka ni lo a ti leh daih a, heta a thu kha rawn sut leh ta a nih chu. Exodus bungruk ami kha a rawn sut ta daih a, Tah kha chuan hnam sawm leh hnam hnih te tlan turin a intiam a, mahse Mathai bung sawm panga chuanin i a rawn paih leh ta daih a, Israel hnam beram bo a tia, hnam Israel hnam beram bo chu Ephraim a ni tih hi kan hre vek tawh ta, hnam sawm leh hnam hnih zinga pakhat bo a kha Ephraim a ni a, chumi hnenah lo chuan tirh ka ni lo a rawn tih leh daih tak avang khan Kraws-a kheng bet tur pawh khanin Juda mipuite kha a thlang ka ti lo thei lo kei chuanin Juda ho hi an va khawngaihthlak awm tak em? Keini hnam bo Ephraim min tlan tur min tlan a duh avanga amah kheng bet tura Philistian mite pawh an tam nen Amor mite pawh Hit mite pawh an tam tehlul nen Juda ho kher kher han thlan leh a hi A hmingah chuan mak a tih loh theih hi ni lo ka ti a ni. A remruat dan hi mak hi ka ti tawp a ni kei chu, kan pa elo hi mai hi a mak tih mai lo hi chu sawi ngaihna ka hre lo. A chhan chu a hnam thlan te chu Israel te an ni a, Israel te chauh lo hi chu hnam thlan ngaihtuah hriat ka nei lo a ti bawng bawng a ni. Khawvel mihring zinga ka mi hriat awm chhun chu Israel hi a ni te pawh a ti a ni. Chutiang khawp chuan Israel a hnam chhan te kha min hria mahse kan pi leh pu lo kal hmasa tawh te han chhui tai la kan Bible hmasa ah thutung hmasa ah khanin anni pawh kha an luhlul em em a ni. Sabbath pawn serh tha duh lo, lal thupek an an awm tha duh lo vangin vawi duai lo pa Elohim-a khan a hrem a. Chuan Ephraim-a pawh hi a khaw lo vang a hrem ve tho a ni ta a. Jeroboam-a khan indanah. Leh Sebawng no lima siama Danah leh Bethel-ah dah a, hei hi Aigupta sal atanga inpi leh pute hruai chhuaktu a ni a be rawh u. Jeroboaman a tihna hmuna keini pawn rangkachak milim kan biak atanga kan pi leh pute pawh lo hremin Sinai tlangah kum 40 a vahvai tir a ni tih kan hria a, hrem kan lo ni tawh a ni tun thleng hian min la hrem ka ti a ni kei hi chuanin. Chuvang chuanin Kan thlahtu Israel fate pawh Pentecost nia pawh khan Petera khan a hrilh a, Inkhen ber ang e, kha lawm in lal chu a ti a ni. Petera khanin tah khanin i Pilata khan a zawt a zawt a, hei hi in lal a ni, ka chhuah dawn, ka chhuah dawn, a sualna ka hmu lo tih pawh khanin chhuah suh, chhuah suh, chhuah hmang te Lalpa Baraba kha chhuah rawh, chhuah rawh an ti tlat avang khanin In duh duhin ti rawh u, he mi fel lakah hian ka kut ka sil kha a ti lo thei ta lo a. Pentecost ni a lo thlen takah khanin an lo harh ta, Thlarau Thianghlim khan a rawn ti harh ta a. Chutah chuanin Petera ten an han hrilh a, an mang an ve nen khan Petera te kha an va bel ta a. Chuti nih chuan engtin nge kan tih ang? Kan kan sual te ngaihdam a ni thei em? Kan lo kha kan lo kheng bet a, kan lo vaw hlum a a. Thil kan lo chhak khum a, cross ah kan lo thleng pe tawh si a, engtin nge nun lehna a la awm thei em? tiin Petera te kha an rawn ah ngai ta ila. Tah chuan Petera chuanin an hnenah chuanin engtin nge a lo tih tak kha? Petera chuan an hnenah sim ula a ti a ni, hei hi pawimawh em em a ni. Zoram hian hmanah khanin Pa Elohiman 1998 khan min rawn bia a, Zoram hian sim tur an hre lo a, an sim tur hi hrilh rawh min rawn ti a. Sawtah hmar atangin sakawr dai tangin kan tlan char char a tlabungah ih kan va thleng a, khaw tinah mic kan keng a, ih kan ding zel a thu kan sawi zel a thu kan sawi zel a, tiang chuanin chhim leh hmar kan thleng a chhak leh thlang kal leh tur kha kan ni a. Mahse, pa Elohima hnenah ka tawngtai a, hmeichhia ka ni a, mipa kei aia thusawi thei, kei aia ram chawk ram chawk buai thei zawk hi thlang rawh ka ti a, Fakte kha a rawn thlang ta a ni ka aiawhah. Chuvangin Fakte kha na men lo khan a rawn au ta a ni a. Chutichuanin vawiinniah hianin sim ula tih hi pawimawh a, tunah hian eng nge sim tur kan neih hi kan hriat a pawimawh a nih chu. Tuna hei camp kan han luh te pawh hianin i i testimony sawi rawh kan han inti ta a, ka zu ruih te, a ka nula ngaih te, a ka lo hlep ruk te, a i nula ka lo ngaih te tlangval ka lo ngaih te pawh aniang kan testimony kha kan han sawi ta a ni. Kan han sawi kha sawi a ni mai sim a ni lo a ni kha kha sawi kha sawi a nia sim chu sim sawi sawi si zu ka sim tawh ang meizial ka zu tawh lo ang tih pawh ih kar khat te thla khat te ih kan kan camp piang thar te pawh hi thla khat daih te kan awm a kar khat daih te pawh kan awm ang a khati khatia testimony kan chanchin kan sualna kan han sawi kha simna a ni lo a sim hming pu tlakin rah ro a tia ni. Sim chuan ti leh tawh miah loh khi ni simna chu. Chu chu kan ram hian kan mamawh em em a chu ni a tunah hianin sim ula tih hi a pawimawh a, enge tunah hian kan sim tur chu i ti leh teh ang. Kan nula ngaih kan tlangval ngaih kan bukna dik lo emaw kan thil tihsual simna kha chu a tha em em a, chu aia kan la sim leh tur chu Kan Bible a awm miah lo. Kan Bible a inziak miah lo. Kan tih reng chung pawha vanram kai kan inrin tlat na hi ni sim tura chu. Chumi sim si lo a vanram ka kai dawn tih kha a hlauhawm lutuk a ni. Chuvangin vawinia hianin Lal thuthlung ni lo, Lalpa i thupek ni lo, Kan u tawk kan u tawk tur van tlat chung pawha vanram ka kai ang. Kan zu ruih simna te tunah hian camp kan hawn chuanin kan vei bera chu zu ngawl vei te, drugs ngawl vei te kan vei tlangpui ber a ni hei hi Zorim Zoramin a kan buaipui ber chu a ni a, damdawi rui leh zu ruih hi. Farisai puithiam te kha engtin nge kan Lal Messiah khan a tih? Farisai te kha danah chuan an fel tiraw? In pa chu in inkhawmpui lian te hi ka hne tawh a ti a ni. In inkhawmpui lian te ka hne tawh. In mi biak hi thlawn a ni. In party tel, in leng maser tel zawng zawng hi ka hne tawh. In kaiin min chawi mawi a, in thinlungin min hlat si a. Mihring thupek te in inzirtir avangin in mi biak hi thlawn a ni, a ti a ni. Chuvangin vawinia hian mihring thupek kan inzirtir hi pa ram luhna daltu a ni. Mihring thupek in inzirtir avangin in mi biak hi thlawn. A thlawn hian kan tawngtai a, a thlawn hian kan lam a, a thlawnin thu kan hril a ni tih hi kan Bible atang hian a chiang. Tunah hianin kei ka chak ber chu Eliza maicham anga maicham inbuatsaih sak ni sela, Pa Elohima, El Shaddai-a, Messiah, Isua kan tih thin hi rawn nung sela, exam hall-ah hian min thut tir sela, sikul naupang an in exam ang hian in exam ila, zawhna leh question hi inchhan siak ila tih hi ka chak ber chu ni thin a nih chu. Chuvangin vawiinniah hianin A thu phelh tawh ngai lo khan a siam che ma chen nan tih a nia. A thu kha eng nge vawinia hian i ngaihtuah nawn ang u khai. Kan Bible a mi reng reng awm lo, kan inkhawmpui lian te, kan leng maser te pawh aniang, kan chawlh ni te pawh aniang, kan lal pian ni te pawh aniang, kan lal thi ni te pawh hi aniang. Kan Bible a mi ang lo hi hianin vawinia hianin kan kalpui a tun 2026 hi kan thleng tawh a ni. Tirhkoh Paula chuan Krista thu bul hril tawh loin puitlin lami pan ang u tia keini chu maw USA a Pu Buanga te min pek ang ngar ngar khan kan awm a, tui luang lo reng reng hi chu intlak a ni lo. Chuvangin luan chhuah hi kan tum lo, Pu Chhawna inlana chuan pindan thar hawng zel a ti a ni. Pindan thar hawn kan tum lo. Kan pindan ngaiah hian kan awm char char a, kan thihna tur hi kan ziak belh char char a ni. Mordecai ang mai khan kan thihna lehkha tur a ni tih hre lo hian maw kan thihna tur lehkha hi kan ziak a, kan inzirtir char Chura Mordecai pawh khan a thihna tur leh kha a ni tih hre lo khan a keng la la a keng zel a keng zel a tawpah chuanin a thi ta a nih kha. Chuvangin vawinia hianin mahni thihna tur pawh hre lo va, kum 2026 kan Kristianna kan thleng tawh hi rapthlak ka ti tawp a nih chu. Chuvangin nang muhil mi nang mithi zinga nang muhil mithi zinga ta tho rawh a ti a ni. Mithi zirtirna chatuan thihna meipui a kan muthilna ta hi thawh har a hun tawh. Tunah hian khawvel hi a insingsa mek a, ram leh ram indo ang, hnam leh hnam lir te nghing a nghing ang. Kan ramah pawh hianin hei a kam mei a rapthlak em em a, in ni se hal tu awm loin a kang dur dur reng a. A nawhchi zuar ram, uire ram a kan sualna hi chu kan hria, kan sawi diam dum mahse harh kan tum thei chuang lo nih chu. An ram chu sakawr nen an peng mai turin Pathianin a tin luh a, tir si a thupuan a ti a. Pa Elohima hianin sakawr nen a kal tur hian min tir hum hum ni ber hian ka hre thin nih chu. Chuvangin khawvel changkanna kan inzirtir zel a, a changkang lo em mai a hmanlai lutuk chutiang khatiang Kan ti chho vel a nakinah pawh hei khawvel hausa paina tuna chip a tih te pawh hi a rawn ti tak tak che chu keini fin duh ho hi chuanin kan dah leh mur mur mai ang ka ring kan thluakah hian maw fin hi kan duh em mai hlawmin a fin hi kan duh lutuk a chatuan thihna a kal ai chuan khawvel mite ngaih a mi a nih hi kan hlau zawk ni te hian ka hre thin a ni. Mi a lo fin dawn chuan lo a hmasa phawt daw se tih ziak kha a awm a ni. Chuvangin khawvel mite ngaih a at hi vawinia hianin thlang ngamtu kan nih hi a pawimawh a. Chuvangin sim tur hi kan nei. Lal thuthlung ni lo kan vawn kan sawi mawi char char hi sim a hun tawh ka tia nih chu. Chuvang chuanin Sim ula a tih hnuah khan eng nge a tih tih ti rawh u a tih a kha in sual ngaihdam nan a ti a ni. Sim tawhtu te kha sim mai kha a tawk lo nih chu. Keini ho chu kem a kan han duh reng reng hian i i sual puang rawh i sual puang rawh kan tia. Sual kan inpuan tir a, a kan testimony kan han sawi te khan oi testimony sawi thei pawh chuti zat chu kan awm a, kan camp chu kan hlawhtling lutuk kan han ti nghal ringawt zel a. Sim zawh hnuah khanin sual ngaihdamna kha la lak leh ngai ni, la neih leh kha ngai ni chu maw? Sual ngaihdamna pa hnena ticket book lo chuan, ticket la lo chuan van gate ah hian kan buai ngei ngei dawn. Chuvangin he leiah hianin tirhkoh pete hnenah chuanin lei ai phelh chu vanah pawh phelh, lei ai phuar chu vanah pawh phuar a ti a. He leiah nge hian kei chu ka sual ngaihdamna ticket hi ka book fel thlap a ni. Kan hring nun hei Sabbath kan sawi a comment ah te hianin nang chuan lo chhiar lo maithei ka chhiar deuh tlangpui ta. I Sabbath sawi hi ni lo. Tun mihring Sabbath hi ni lo. Chatuan chawlhna Sabbath hi lawm hman tur tih te hian an rawn comment thin nih chu. Chatuan chawlhna Sabbath chu kan hria. Mahse chatuan chawlhna Sabbath kan hman hma hianin chatuan chawlhna kan Sabbath kan hman hun tur chu kan thi hnuah kan thawh leh hnuah Kan thi phawt anga inti teh ang. Kan thi phawt anga kum sang rorel turin sakawlh leh a lem chibai buk lo a, an kutah emaw an chalah emaw chhinchhiahna nei lo te thlarau chauh kha lawm kum sanga tho tur kha maw Papui? Mi zawng zawng kha kum sangah khan kan tho dawn lo. Kum sang rorel tura tho tura te kha chu sakawlh leh a lem Chhinchhiahna nei lo a ti kher a nih kha. Sakawlh leh a lem chhinchhiahna nei lo, an kut ding lamah amaw an chal amaw chhinchhiahna nei lo te thlarau chu ka hmu a, chung ho chu an lo nung a, Mahse nen kum sangkhat atan rorelin an awm a, mitthi dangte chu an la nung rih lo a tia lawm. Kum sang rorel tura tho tura te pawh hi sakawlh leh lem chhinchhiahna nei lo te thlarau chauh ni tho dawn ni. Chu sakawlh leh a lem chhinchhiahna chu eng nge kan tih chuan Sunday is my mark, Sunday is my authority hi lawm. Sakawlh a nia lawm. Roman kha sakawlh a nia lawm eng nge a nihna chhan? Sabbath sertute kha vai bel chhe tam tak. Sabbath serh duh lo hotute kha a that a lawm. Chu chu lawm thupuan bung 70 in sakawlh sen tak chunga chuang hmeichhia thu ka hmu a, a ti a lawm. Chu hmeichhia chu rangka chak leh lung man tamin a inchei a, a mi ngaihchinna thil bawlhhlawh a khat a keng a. Chu hmeichhe chalah chuan chal a tih zel khi thupuan reng reng chhiar la. Chu hmeichhe chalah chuan Babulon thuruk, enge Babulon thuruk chu Nimrotan ni hi ka thlarau ah a chawl dawn a ni rawn be rawh u a tih kha Babulon thuruk a nihna a nia. Nimrota khanin Ni ah khian ka thlarau chawl dawn a ni rawn be rawh u, a ti a. Israel te chuan ni an lo be bia a, Ezekiel a bung 20 chang 22 ah. Israel upa 25 te chu Lalpa maicham hnuchhawnin khawchhak lam a ni chu zuk lo bia a, a ti a nih kha. Chuti chuanin chu Nimrod-a zawhnu a rawn lal leh Constantine-a ah khan ni be mi ah a lut zel a. Chuanin Nibemi atangin Roman Catholic-ah a lut a, Constantine-a chu sakawlh ni a tling lo, sakawlh ni tling ber ta chu, chu hmeichhia chu a ti. Sakawlh leh a lem chhinchhiahna nei loh a ti avang khanin sakawlh chu sorkar a ni a, sorkar chungah khanin Roman Catholic kha a rawn lal tak avangin Lalpa mi thianghlim Sabbath serh ho kha a mak a mak ta duai tel a rawn that ta a nih kha. Chu chu thupuan bung 70 hi ah khanin e pa Elohiman hmangaih Johana hnenah khan a lo hmuh tir lawk sa thlip thlep a. Chu hmeichhe chalah chuan Babulon thuruk leinawh chi zuarte leh thil tenawm tinu tih a hming ziak a chuang a. Chu hmeichhia chu ka han en a, Lalpa mi thianghlim te thisen a ruiin ka hmu a, a ti nih kha. Chu chu Daniel-a pawh khan a lo sawi sa vek tawh kha, chung nung bera kalin thu sawi ang tih kan sawi tawh kha. Keite aina danglam bik a, a ti a nih kha. Keite ai dang a danglam bikna chu Nimrodan. I Lalpa mi thianghlim te a that lo, Constantine-a pawn a that lo, Roman Catholic ngei khan he Sunday avang hianin Sabbath mite, Pa Elohim-a chhinchhiah mite kha a lo that ta char char a ni tih kan hmu ta a ni. Chu chu a ni a, Israel te ropuina tur he taksa tlanna lalram thar a rawn dinna ah pawh hian chu sakawlh bawk chu ni a rawn che leh tur chu engtin nge thupuanah kan hmu? Sakawlh hliam thi lek lek dam leh ka hmu a, a ti. Chu sakawlh hliam thi lek lek dam leh chu tuifinriat atangin lo chhuak a, a ti a. Tuifinriat chu mipuite tawngte hnamte an ni, a ti a. Mipui leh tawngte leh hnamte hian ropuina thuneihna an pe leh dawn a, chutah chuanin sakawlh lalram hi a rawn ding leh dawn ta a nih chu. Chuti chuanin hetah hianin sual ngaihdamna baptisma chan a pawimawhna em em chu sawi leh ta daih ta ilangin he sakawlh lalram a rawn din hunah pawh he lal thuthlunga lo inbaptis tawh Sual ngaihdamna ticket lo nei tawh Lalthuthlung zawng zawng i Good Friday, Christmas a hetiang zirtirna dik lo zawng zawng i ti mai ang. Heng zawng zawng kalsan a Lalthuthlunga lo in baptist tawh sual ngaihdamna ticket neitute tanah hi chuan thihna awm tawh dawn lo. He sual ngaihdamna ticket hi a pawimawh em em na tur chu thimthuah nih kan sawi tawh kha. Pu Chhuana chuan kan ramah thimthuah nih lo kal a ṭek kham phei leh ṭek ngil a lo tla a, mupuiin hma rawn hruai a a ti a. Mupui kha thlarau thianghlim khan ama hminga sual ngaihdamna ticket lo nei tawh. Thuthlung dik lo sual eh thihpui khawp sual lo kalsana sual ngaihdamna ticket lo nei tawh te kha lawm. Mupuiin hma a rawn hruai a, a rawn kal ka hlen tur a te chu thu hi kan sawi duh nih chu. Chuvangin Lalpa thu hi a pawimawh em em a, pawimawh tawp mai ni he sual ngaihdamna ticket hi a pawimawh em em hi ka ti tawp mai a, chuanin in sual ngaihdam nan Masia hmingin baptisma chang theuh rawh u a ti a, baptisma hian sawi leh zuai taila kan sawi fo tawh thin a. He Pentecost nia baptisma hi chu baptisma danglam ka ti duh bik ta nih chu. He Pentecost nia baptisma hi chu tui inhnim emaw tui inthlawr emaw satliah kha a ni lo a. Kei pawh hi ka nausen laiin tui thlawr ka chang tawh a, khutah Alipurah nurse kan training laiin chhim Baptist ho hianin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlimin min phum tawh a. Chuanin UPC ka lo ni leh ta a, tah chuan Isua Krista hmingin ka lo inphum leh ta a nih chu. Chu vawi thum ka inphumin ka inthlawr a nih chu. Thlawr vawi khat, phum vawi hnih. Tah chuanin Sangkhat Zakua 81 khanin Pa Elohim-a hian min rawn be tawp mai ni, tapchhaka ka thu lai hi. Pa in min biakna hmasa ber a ni tah chuanin kan pa hianin UPC nia Isua Krista hmingin inphum rawh a tia kan pa thu khan ka inphum ta a ni. Tah chuan pa Elohim-a khan tapchhaka ka thu ngawi reng kha min rawn bia a, I baptisma chan dan kha a dik lo, pastor thu chang tur pawh i ni lo va, ka thu a chang tu e, i I i pasal thu chang tur pawh i ni lo, pastor thu chang tur pawh i ni lo va, ka thu a chang tur i ni, min rawn ti dawt mai nih chu pa Elohim-a khanin chu chu kan pa hnenah ka sawi a, E khai, Bawipa, i baptism min chantir hi pa in a duh miah lo, i nangin chang rawh chang rawh i tia, chuan Pu Sainunan baptism a chan hi tha, i damlo te pawn an dam phah thin a tia min thlem a, in pahnih thuin ka chang a, mahse pa in a duh lo, I baptisma chan dan kha dik lo min ti chu vain ka chang tha leh dawn ka ti a, chuan pa thu in kan pa thu pawh ni tawh loin hrilh pawh hrilh tawh lovin pa thu in ka tawngtai a, baptisma khura ka luh dawnin ka pa tunah hian i thu in baptisma hi ka chang dawn a, Thlarau Thianghlim pek i tiam hi min pe ang che, min pek lo chuan ka be leh tawh ngai lo ang che ka ti a. Chumi atang chuan Pa Elohim-a hian Thlarau Thianghlimin min rawn baptis ta a, chu ka baptisma channi chu 1981 September ni sarih ah a ni. Pasarih number ah chiah khanin baptisma pawh chu pain min chantir a nih chu. Tah chuan Hallelujah ka pek reng reng hian vawi sarih zel hi min pek tir a, pasarih number in pain bul min tan tir ta a, tunah hian pasarih number in bu min let tir ta a nih chu. Chuvangin he baptisma hi ka sawi duh chu Tam tak chuan tui a inhlim lo chu vanram an kai lo vang an tia, tui tui zawng zawng in ka sualna a tleng thei lo tih a ni, hla pawn a ti a tui a inhlim hi vanram in kai dawn lo tih te sawi leh sel hi tam em em a, tui a inhlim hi vanram kaina a ni ti pawl kan awm a, tui a inhlim hi vanram kaina a ni lo ti pawl kan awm bawk a, inhlim hi vanram kaina a ni ti pawl te pawh kan awm bawk a, a thenin tui kan sermon vak a. Chung zawng zawng chu mark chhia ka rawn pe dawn a nih chu. Tui chhuang kha mark chhia ka rawn pe anga inhlim sawimawi kha mark chhia ka rawn pe bawk dawn a nih chu. Tui leh inhlim ringawt kha pa in a duh a ni lo va, pa in a duh ber chu Ama hminga sual ngaihdamna chang thei tura thupek zawmtute kha paina duh ni. A kawngka a i har em em a ni. Kawng boralna kawngka chu zau a, a kal pawh tam tak a ni. Nunna kalna kawngka chu zima hmuh pawh tlem te an ni. A tihna hmun kha a ni he baptisma pawh hian a duh fir lutuk. Phan lam a na pawh kha Eliza khanin Jordan luiah vawi sarih va inchiah rawh, a ti a. Tui kha damna a ni lo, thupek kha awi kha damna a nih zia lang a. Vawi khatna a phar a dam lo, vawi hnih, vawi thum, vawi li, vawi nga, vawi ruk thlengin a dam chuang lo. A vawi sarihna ah chiah khan tui khan damna pe ni lovin a thupek awina chiah khan vawi sarih number a tih chiah khanin phar a lo dam ta a ni a. Chuvangin he baptisma pawh hi thlawr phei chu baptisma pawh a ni lo a, phum hi chu baptisma chu ni ve ngei mahse zuk inphum ringawt kha damna a ni chuang lo a, tui tui inhnim ringawt pawh kha damna a ni chuang lo a. A pawimawh ber hmasa chu tuia kan inhnim hma baptisma kan chan hma hian sual simna kha keimahniah hian kan nei hmasa tur a ni. Sual simna a thupek awihna, a thupek anga kan lo kalna zawng zawng thupek awih lo a, mahni ngaihdan Pathian kan lo biakna thin te, zirtirna dik lo sakawlh lem chhinchhiahna kan lo lakna zawng zawng te khami sim hnuah khan he sual ngaihnamna baptisma hi kan chan tur a ni. Chutah chuanin sual ngaihdamna changtute chiah kha Pa Elohima'n a Lalramah hian a lo admit dawn. A Lalramah taksa tlanna Lalram thar pawh ni se, thlarau chhandamna thar thlarau chhandamna pawh ni se la, sual ngaihdamna ticket la lo hrim hrim hi chu van gate ah Kristiana vanram kawng zawh pawh kha chhiartu chuan kan hria ang a, Kristiana leh heta lawnga inkar kai kha chu An buai nak mai nih kha Kristiana leh Rinawma te chu tuiah hrehawm takin an leuh kai a, Rinawma phei chuan lui laiah khanin a mang ang a, a kan thi mai dawn, kan thi mai dawn a ti a, Rinawma khan a hnem a ti chuanin harsa takin lui kha an leuh kai a, heta lawnga inkar kai pawh kha vaukamah van gate ah khanin an va interview ve ve ta nih kha. Chuvang chuanin van gate a kan buai lohna turin He lei phelh chu vanah pawh phelh, lei phuar chu vanah pawh phuar a ti. Petera hnena Pa Elohima'n a sawi kha a pawimawh ta lutuk a nih chu. Kan hringnun kan thaw a tawp hma hian he sual ngaihdamna baptisma hi kan chang ang. Chumi changtute hnena pek tura a tiam chu enge a thlangah khan kan chhiar leh ang. Tichuan Thlarau Thianghlim pek hi in hmu ang, a tiam kha nangni tan pawh, in fate tan pawh, hlat taka mi zawng zawng tan pawh Lalpa kan Pathianin a hnena a koh a ti leh ta a ni. A hnena koh mi ni hi a ngai ta a nih chu. Koh ni a ngai, vawiinniah hian Kohhran kan han ti Lalpa kohhran a awm a, koh mihring kohhran a awm ta a ni. Vawiin nia Lalpa kohhran hi chuan a thupek kha kan duh ta a nih chu. A thupek a awm tura Lalpa koh nih hi a ngai a, chumi Lalpa koh te chuanin Thlarau Thianghlim pek hi in hmu ang, Thlarau Thianghlim eng nge min pek? Thlarau chhandamna leh taksa tlanna thil pahnih. A tiam tlat. Zentel tih lanna eng leh Israel ropuina a tih ang khanin Zentel tih lanna eng chu thlarau chhandamna a ni a, Israel ropuina chu taksa tlanna a ni. Thil pahnih hi Pa Elohim-a hianin mihringte tanah hian thutiam, pek tiam hi a lo nei ta a nih chu. Chu thlarau thianghlim pek tiam, Zentel tih lanna eng chang tur te chu kum sang rorelah khanin an tho anga, Taksa tlanna Lalram thar te chu Thlarau Thianghlim ni tawh lo ram lut tlang tur kan nih tawh dawn avang khanin thil pahnih kha he Thlarau Thianghlim hian pek min lo tiam a chu ni ta nih chu. Chuvangin a tiam kha in fate tan pawh hla taka mi tan pawh a tia Lalpa kan Pathianin a hnena ko apiang te tan chauh a nih chu. Ama hnena awm tura a koh nih hi a ngai ta nih chu. Mit naute ka pek det chauhin an hmu ang an ti tawp mai ni. Pu Chhuana hnenah pawh khanin ke bai kalin ka kal ang, ka hmu chhui har ang. Ka mite erawh chuan lei charah pawh ka hniak an hmu ang a ti. Lei char tunah hian lei char chu nge a thu pek hi ni. Pastor kan nei lo, keini chuan Kohhran upa pawh kan nei lo. Pa Elohim hi kan pastor, kan Kohhran upa a ni a. Pa ina an thinlungah ka thupek ka dah ang, Hebrai bungriat a mi kha. Kan thinlungah hian a thupek zawm duhna leh a thupek ngainatna, a thupek a awm hi nunna a ni tih hi min hmuhtir avangin Pawl ram kan chhuahsan a, kan Kohhran nihna te kan paih a, kan hmeichhe nihna te kalsanin mihring inchawimawi tawn lawm teh u a tia nih kha. Mihring inchawimawi tawn lawm teh u, Messia nen chuan in then tawh si a. Mihring a inchawimawi tawnna a ni hi a Kohhranah a tangkai a, KTP ah, hmeichhe Kohhranah, a upa ah, Pastor ah khan inchawimawina kha kan thlahlel thei tawh lo a keini chuanin Pa Elohim a chawimawina chang tur hianin vawiin nia kalsan tur chu kalsanin engtin nge kan Bible ah chuan a tih Keimah avanga a nupui emaw, a pasal emaw, a in leh lo emaw, a fa emaw kalsan ngam lo chu ka mi ni tlak a ni lo a tih avangin vawinia hian Pa Elohim-a mi ni tur chuan kalsan tur, thisan tur hi a tam em em a ni. Chuvangin tun hun Zentel nikin tlem tawh khawvel hian Bu a let dawn tawh. Thluaka chip an dah ngat phei chuan maw Papui khawvel hian bu a let tawh dawn. Zentel ni kin tawh dawn chumi zentel ni kin a hun rat thlak a Makeni dawn in do ropui a thi leh thi dam leh dam tih naupang hlaina tih ang mai khanin a chak chak a tlak tlak van duaiah tihna ram hi kan hmachhawn tawh dawn a. Chumi kan hmachhawn hma hun tlem te khawngaih a khawngaih leh chhawnna hun Elohiman min pek chhung hian sual ngaihdamna ticket hi kan la lo ang tih a hlauhawm em em a ni. Chuvangin tui zawng zawng in ka sualna a tleng thei lo, ran tam tam thisenin min tlan thei hek lo. Lalmesia thisen hlu kan thawina a nih hlaina tih ang deuh hian tuia innghat lovin Tui min tidamtu ni lo, Pa Elohima chiah min tidamtu tui erawh chu a hmanrua a tuthlawh a hreipui mai a ni. Vawiin niah hianin tui hi kan sawi mawi hluah hluah thei lo a, keimahnia sual awm paihthlak nun hi kan duh ber leh Pa Elohima zirtirna dik lo a kan lo kal thinna leh Pa thupek awi lo a kan hun liam tawh zawng zawng kan lo hman tawhna zawng zawng te kha inchhir a inlam let a Fapa tlan bo ang a, khawi nge kan tho teh ang? A, vawk in eng lo kawm an ei ringawt mai hi chu ka puar zo tawh lo. Ka tho ang a, ka pa hnenah ka kal ang a, ka pa inhlawhfah teh ang hian min siam ve rawh kan ti ang tihna nun kha vawinia hian kan neih a pawimawh. Pu Chhawna pawn a tih kha, fapa tlan bo lo kir leh na kir tawh lo chu nina em lo a, chatuan thihna an lut a ti. Tun hi fapa pat fapa tlan bo lo kir lehna hun chu ni a, heta kir lo a, Zentel ni na kin hman tawh a te hi chu e, fapa tlan bo a, fa upa thik thu chhia ram kha a ni tawh, chuvang chuanin a tlan bo zawk a khan chan tha a chang a, a tlan bo ve lo fa u zawk kha a vui vai ta a ni, chuvangin kan kohhran hmasa Zentel fa u piang hmasa zawk hi maw? A thinrim tura chu ni dawn chuvangin vawinia hianin fa u piang hmasa pawh kha a pa lakah vui a nih kha. Kelte ka tan pakhat pawh min talsak ngai lo chuti khati i bulah engkim ka thawk a, a ti. Lalpa hmingin ramhuai kan hnawt chhuak i a tan in a awmin kan kan che saruak i awmin silfen kan pet che an la ti ang tih ram kha fa u te au thawm tur a nih dawn avang hian vawinia hian fa u chan chang lo a, fapa tlan bo lo kir leh chan hi kan chan a, Pa Elohim-a hnenah hianin nunna nei tura Kan kir a, a thu pek te chu khirh si lo a Paul-an a tih lai a, a thu pek khirh kan ti em em na hi ni kan thih tulna ber chu chumi nun chu thihsanin vawinia hian Pa Elohim-a hnena kan lo kir theihna tur atana ama hnena sual ngaihdamna ticket nena min lo lawm luh chuanin fapa tlanbo pawh kha huan tha ber, kawr tha ber a kutah zungbun chhinchhiahna a nih zungbun chu maw? Vawinia hian Sabbath hi kei leh ka mite inkara kum khaw thuthlung chhinchhiahna a ni a tih kha. Chu mi chhinchhiahna zungbun kan lo tih bo tawh duli bo chhar ngai kan ni e. Chuvangin vawinia hian kan awmna tah hi be chhuakin beram bo anga be be kan ti hi ngai tawh. Chuvangin Pa Elohiman A kohhran thianghlim kan nih theihna tura inngaihtuahna hun tha min pek chhung hianin sual ngaihdamna ticket kenga Pa Elohim-a hnenah kan kal va va e, sawte saw ka fapa lo kir leh ta tia kan irate lo chuk tuah min lo fawh theihna turin vawiin nia Pentecost nia Petera tlang auna kan rawn sawi tak zawng zawng te kha a ngaithlatu leh sawitu zawng zawng te tana Kan Pa Elohim-a hian tam takin mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. He a lawmawm a fiah a ngaihnawm bawk e.